Vawiin hi January ninga sanghnih leh 24 a ni a tunah hian I love Aizawl Aizawl lungdawh tih chu kan han fang kual ve dawn a ni tichuan Aizawl lungdawh ah ticket kan han la a ticket hi pakhat tan cheng sawm niin ka hria kan han zawt dawn a ni Aizawl lungdawh tih a ni tichuan kan han lut ang ticket hi mi pakhat tan puitling tan cheng sawm a mi kha naupang a free nge chenga aw naupang chenga a nih chu. Aw tihian kan lut ta chiah a helai hi ticket counter a ni a aw heta tang hian in thlir kual teh ang Aizawl lungdawh gate ah hian a inziak a mahse khi lai khi I love Aizawl tih a ni thung a umm e an siam nuam a naupang in a bik takin nuam an ti a hei tichuan helai gate luh hlim ah hian ding lamah hian inthiarna fel fai leh thianghlim tak mai a awm tih te ah kan hre dawn nia hei hmeichhia leh mipa a hrangin a awm thak mai a tha khawp mai tichuan helai mi hi kan en ang eng nge inziak chiah tih lai hi Aizawl Smart City Limited bye bye anh nuam em Yeah, bye bye. Oh, hắn chán chồng lệ ru le. Khi lại hắn chán chồng lệ ru le. Oh, anh vẫn xéo tắc em. Bye bye. Anh siam chang kang khawp mai a. Tihian kan han thlir rih ang a. Kan chho anga kan bih chiang zel ang kan kal kual zel ang kan en chiang zel tur ah ngai ang hei naupang in nuam an ti khawp mai Aizawl ah hian hmun zalen hi kan nei lo khawp mai naupang tan pawh children park kan tih zawng zawng pawh a bo vek tawh a tunah hian hei hi naupang tan chuan hmun nuam a va ni teh lul em hetiang hmun hi Aizawl ah hian hmun engemaw zah han siam phei se chuan. Tha leh zual tur a ni a, mipuiin a zalen taka chawlhah damna leh hmun thawveng han hawi thawthenna hmun hi kan nei lo em em a, chu chu hei I love Aizawl hmun hetianga nuam tak mai leh fel fai tak mai an han siam hi a tha hle mai hei hi. Tichuan helai chhak I love Aizawl tih chhak khi Aizawl lei kha a ni mai a, helai hi hmana Baptist House bul chim thla min thla nasa taka min thla kha a ni a, hei hmun tangkai tak leh hmun nuam takah te hian an han siam chu a ni a, ti hian lut an awm reng a, ninga January 2023. Zan a ni ninga zan a ni chungin a ras in mipui leh naupang an tha hnem em em mai a ni tihian hei pangpar mawi tak tak nen tihian thla te an la a a van tha em aw fang chho ang hei pangpar pawh mawi hlawm khawp mai heng hian nun a va ti hlimin boruak a va ti nuam tehlul em. Tihian kan chho vang a hei pangpar mawi tak tak an dah a heti hian pangpar chi hrang hrang an dah a ni hei chhutna nuam tak tak ti hian ah ral khat atanga hmuh phei chuan khawi vah bawm ni awm tak tak in an hung thluah mai a amaherawh chu heng hi thutna a ni. Hei solar a nia thutthleng piah chiah hi khat la. Khatla biakin Khatla North biakin kha a ni a tichuan kan chho ve zel ang umm tihian I love Aizawl Aizawl lungdawh tih chu a lo nuam khawp mai hei helaiah hian hmun zawl nuam deuh mai a awm a aw. Hei step a fel fai bawk sia naupang leh thalai tan chuan a bik takin a va nuam dawn teh reng em hei step changkang tak tak leh vawn ban nal tak tak ti hian an siam chho a tichuan thlang lam kan hawi thla leh thin ang umm tikhuan gate ah pawh khuan khu an la lut mup mup reng mai a ni. Tichuan helai kan piah zawl hi kan fang phei dawn a ni. Aw hei thil eng thei mawi tak tak te hei an sia an zuar a engzah man nge pakhat ka pu? Za. Za. Aw a van tha teh lul em. Helai hi tui leina kha a ni a smart city in a ken tel tui water atm kan tih kha a ni a tah hian tui pawisa nawi thlakin tui a lei theih a ni tichuan hei ah nuam an va ti teh reng em aw naupang tan chuan hmun zalen leh nuam tak a ni hei an tam khawp mai. Chuan hei la pawt chini te hetlai pawh hian an zuar a umm naupang tan a va nuam teh reng em chu an inthen a ah he khawnge inchhung te e rem reng i chu e hei. A nuam bawk em? A nuam e aw. I vawi khat kalna ami? A ka vawi khat kalna ania. E i rin laiin a nuam em? A nuam e a lawm em. Aw ni e tiraw hei a nuam khawp mai naupang tan tiraw. Khawi veng atang nge an rawn kal? Zembawk atang. Zembawk a ni maw va tha ve. Naupangin nuam an ti hle mai hei tih chu an uai sang nasa mai hei marawh chuan chasual ang tih a hlauhawm a fimkhur chu ngai deuh he a chak lo turah ngai ila a inthel sang si a ah umm laih laih mai a hei vimur mur mai. Hetah hian cafeteria helaiah hian a awm ve reng a ni heti aw hei an la rawn kal dawn chauh a ni tunah hian zan dar zan dar riat leh minute sarih a ni a tunah hian an la rawn kal dawn chauh a ni heti khawp hian an tam tawh a. Naupangin nuam an ti hle mai hei inbukna te a awm a helaiah hian kan phei anga sawlai tui ah rawn invarh chhuak a hi kan en kan en chiang teh ang aw helai hi cafeteria thingpui tah hian order theih a thil a ei theih a. An menu hi Bella Foods Aizawl Lungdawr tih a ni a aw e hei item pawh an nei chitin viau mai tih hi a ni a aw thil fai a thianghlim a ti hian dawhkan leh thutna nuam tak hian an siam a hei thenin an ei ve mek a ni a nuam em Bawiha. Nuam maw? Umm in la infiam leh dawn em nge in haw dawn tawh? E la awm reng ru aw. Umm. Helaia tui hi in en chiang teh ang rawng chi hrang hrang in a inthlak ve a. Aw tiang tui chhuk chhuak zur zur mai a ni. Aw. A van tha em helaiah hian rawng chi hrang hrang. Sen a inthlak a tunah hian a sen a a eng leh tawh a tunah hian a hring leh tawh a aw rawng chi hrang hrang in tikhian ah current in an kap a ni rawng a van tha em umm a pawl leh tawh a he tha hle mai tihian hei hmun nuam tak a ni. Thla an hmet te chuai chuai reng mai a aw a hmunin a zir lo a an dah tam thei lo zawk a. A hmun hi a zim ang reng a helai zawl te hi ni mai a infiamna chi hrang hrang han dah tamna chi pawh a ni lo va tihian khu lai khu chawlhna kut hahdamna hmun nuam tak thingkung bulah khuan thing lian pui pui hnuaiah khuan a awm a a van tha teh lul em. Aw naupang in nuam an ti hle mai. Hei hi kan sawi tawng khan I love Aizawl Aizawl lungdawh tih kha a ni a I love Aizawl tih lian deuhin ti lai hian an tar bawk a tichuan I I love Aizawl tih khi a hmunah an kal ve hrim hrim teh ang. January ninga 2024 zan dar riak leh tlem a ni a tunah hian an la rawn kal dawn chauh a ni hei an rawn kal tur tur mai a naupang tan chuan a lo nuam em a ni hi hei le aw hei an intlar ve nasa mai naupang pawh hei an lawng chho a ti khian an tawlh thla a nuam an va ti teh lul em an tawlh lai hi i han en chhin teh ang an intlar ve bang mai a. Helai hian ti hian an intlar a hei hian an in eng thil nge an tawlh hi han en teh ang. Ti hian an rawn tawlh thla a tikhan an tawlh chhual a tilai khan an rawn chhuak a ni a va han tawi tham teh lu em erawh chu a tha tho e umm khi an in line ve mai a tihian aw thui deuh a han tawlh na chu han ni ve se a tha deuh tur hi a tawi mah mah umm chu a awm chhun a ni ve miau bawk sia. Thui deuh hlek han tawlh se tha tur a nia tawi lu lai deuh em bawk a ni e aw khawiah nge midang le bye bye khawi e e e e tia action lak na maw aw nu mami leh selfeli a nuam em. Khawiah nge midang le I love Aizawl ah khian ka han chho chhin ang e in chho tawh em? Aw chho tawh kan lo chho leh ang. E aw. Aw I love Aizawl ah khian kan chho ang aw hei an tawlh a nuam an va ti em umm aw eh a va han thiang duh dawn aw aw aw. Helaiah hian chini te an zuar a tichuan I love Aizawl ah ngei mai chuan kan chho ang tunah. Aw nuam hle mai umm bye bye naupang in nuam an ti ber mai umm kan thleng chho tep I love Aizawl umm ngai lo ni chu Aw thla an tam khawp mai helai chu thlalakna hmun a ni a aw I love Aizawl chu kan thleng ta e hei thla an la nak nak mai umm. Tichuan ta tang hian I love Aizawl tih an tarna hmun atang hian in thlir tha teh ang. Helai hmun hi ah han zau deuh atan ava it awm em. A hmun a lo thianghlim in. A lo mawi em a nih hi helai hmun hi heti hian step pawh vawn ban nei in tha deuh mai in ti hian an siam tha a han lum leh tlak lo awm a awm hran lo va tha hle mai khulai khu naupang in nuam an tih na lai ber an infiamna hmun kha a ni a a zim. A zim zia sawi leh thin teh ang a zim nulai em a ni khan han ti leh ringawt thin a hmun dang a awm si lo a children park tha tawk zau tawk hi chu Aizawl city ni ve ah hi chuan awm ve tawh tur a ngaih a ni a marawh chu hei hi tun tumah chuan kan nei chhun a ni ber mai awm e umm e khai ah in hah lutuk ange. Nuam min lo ti ber a nih hi mawle helai chu le. Fel feli leh a unu mami hian nuam an lo ti ber mai a nih hi. Hian kan thlir tha ang a van mawi em. MK Fanai. Bye bye. Biak zual i te unau a nu sawt a saw khawi kan lo te camera hlau kha aw ka saw rem rem aw MK Fanai pawh nuam a ti khawp mai pu MK Fanai One, two, aw. Tuna inrin loh deuhin remi lo lang ang ah ka chang char char dawn a rawn hawi. An van mawi em. I love Aizawl ah chuan thla kan la ve ta ngei e. Bye bye. Bye bye. Nè, oh, la ron lang ve lo. Bye bye. Tunah chuan kan awm rei tawh bawk a, kan hawng tawh dawn a ni. Bye bye. Helai parking hi kan en chiang leng. Helaiah hian motor dahna parking chhawng kan nei thar ve leh ta a tha hle mai. Motor dah park man hi i han zawt hmasa phawt teh ang. Hemi parking man hi thianpa eng eng angin nge an siam? Darkar khatah sawmthum an lo, darkar khatah sawmnga. Darkar khatah sawmnga chuan a pelh khan eng zat angin nge pun? Darkarah sawmthumin a. Darkarah sawmthum zel. Aw aw helai duty sawi ang khan park hrim hrim hian cheng sawmnga a ni a, darkar khat a pelh chuan cheng sawmthumin a pung zel a ni. Tichuan helai dah man hi a to lo khawp mai a. Darkar khatah 30 chauhin a pun belh a ni. Chu chu helaia motor park duh leh dah duh te tan chuan helai hi a to lo khawp mai. Tin zan khat dah man hi cheng zahnih a ni a, thla khat dah man hi cheng sang thum a ni bawk. He motor dahna parking chhawng thar hi mimal ta a ni lova, UDNPA hnuaia Smart City project a ni. Hetiang ang parking chhawng tha tak mai hi North East ah nei awmchhun pahnihna kan ni a, a lawmawm hle mai. Kan hriat tur pawimawh tak pakhat chu a ban a sen leh a eng ban tawp ve ve ah hian sensor dah a ni a, a khawl tih nun lai hian pelh chhoh miah loh tur a ni. A chungah khian ti hian an park a, lift in an khai chho a, tichuan khi khi a chhuah duh chuan a hnuai mi hi tah hian a tawlh phei ang a, helai mi a rawn chhuk a rawn dah tha mai dawn a ni. Hetah hi chuan a la park theih a ruakah hi chuan marawh chu a chunga mi khi a chhuah dawn chuan hei hian up chho vang a, tichuan bolero hi vei lamah te hian a rawn tawlh phei ang a, bolero chunga mi hi tah hian bolero awmna hian a rawn chhuk thla ve thung dawn a ni. Chutiang ang chuan helai parking hi ruahman leh an siam a nia tha khawp mai. Sawi tawh ang khan motor hi 13 a dah theih a ni. Tha khawp mai hei. Chutiang a lian teh hluai pawh a ni lo va. Umm kan awm lai hian a chungah an khai chho lo a marawh chu. Kan hrethiam tho turah ngai ila. Helai kawng chhak lama building mawi leh nalh zet mai hi Khatla North biak in a ni a piah saw Royal R Lal Awia Hotel tih a ni a, changkang khawp mai a ti hian hei hi parking na kha a ni mai a chhak khi lungdawh I love Aizawl chu a ni. Helai hmun hi tennis court atanga Khatla lam chhuk thlak Khatla North biakin bul mai kha a ni e. Kan sawi belh ve lawk duh chu hetiang khawp hian Aizawl City chu a changkang tawhin in leh lo lirthei kan nei changkang tawh a, mahse khawpui chhung kawng hi a bawlin a bal em em a. Tuiluan kawr leh ko pang te hian enkawltu an nei lo emaw tih mai tur a ni. Khawpui chhung kawng hi chu mam hlurh leh marking fel tak neih hi chu a hun ve tawh tak zet a ni. Sawi tur a tam si a, duh tawk leh phawt mai teh ang.